ni touch screen ka te touch button he dia he chu ka mang lawa ESP32 ta hian ka da chuan he chu power up nan Arduino Nano he ka manga dan normal switch pa ngai ka da chuan heta hian software mobile software karan boka hi mobile atang hian LED hi control thei ta chuan LED hi kina chun light pa ngai tur ania heta tang hian in switch ka off a thia switch ka on a on rolin aron enga signal aron pe a lo thengel po ni la ta tang hian on le thea switch chu a hranin ka on me a switch off chung po hian he ta tang hian ti hian on thei thawa he ti laya mobile ka on off dan hi switch hian a chom chho me a yan mobile ka on a hi a enga hei ka off a ka on le po hian a line on sa ti khan chuan switch ka off chuan a in off a mobile ka on theia mobile ka on sa ka switch a hian do chuan ka zuk on bel thei chelawin ma che ka off chuan a rain off kang LED aya hian in chung electric line wo turan dia ya sample siam lai mek ne